ramria na athil ton makle lau om tak chu ziak tu Elijapa valpuya kholring kan khuwa hi Mizoram marlam aizola tanga kilometer za somsari pahnia hla ania heti laivel hian kan khuwa hi inzathum nu favel kan nia kan kho thleng hi anuamin mipui mimir ho inzirtir na atha a kan kho chung po a fai nuam thin kho mai mi khwal ho te po hian nuaman ti vel hle thin ka ming chu lalram sang ani in chung te le thian te chuan ram sang ti te le rs ti te in min ko mai thin kan chung kuwa hi kan rol ve zeka kan u naw hi mi pa panga le meichia pathum kan va in u naw pariat kan ni kanu le paten min ladam puya heti laya kan eizon na ber chu tlangram lo ne hi ania kan u nawa hian mi pa chuan kanau pang bera ke hian naw meichia pakhat kala neya kan kho high school a pol som ka zir ve me kani school chot lai vel te hian kan lova te ka fe thina exam chot lai vel te hian rama te riak ve in kan thian pathum hian sa te kan chang ve thin ka ku thirin ai takin a mui ve ze ka sakhi sangal ramar variti te ho hi ka kap ve nual to a ram karia hi chuan engsa bere mo hi chu ka kap ve ji ani sang ni pathum kum samul pha thla kan thleng ve ta reng mai exam kan zo to boka lo lama bu senga huna wangin kan thian hovin chung te pui turin tho tan ni tuk thuan ei khama lo lam panin kan inzui chuak ve ta tham thama ka thian te hi ro sang zuala le riki minglupuya riki ate an ni a ka thian te pahni te nen hian te atanga inzui chho tun thlenga inkom chho ta zel kan ni ti hi kan soilang le hra mange chawhmadar som pakhat rik ma deuh hret chuan lo chu kan thleng thlave ta der mai ka pa te kanu te le ka u te ho zingkar tuk thuan ei ma lo lamakal an ni awangin na an lo thok mek to a lo kan thlen rual chuan kan kuk ruya kanu chu thlama lo chho vatin in lo thleng to mo hei tuk thuan po kan lo la ei hleinem nang nin ei toem aron ti bora riki a chuan la inang ei rong po kan bol hleinem lo lama tuk thuan ei tumril ru in atangin kan local hlomani hi ti pa chuan a ip te puya athil a vel chu aron phora kanu chuan kha enge ni ngai alo ti vat sang zuala chuan silai mu ani hi zan lama sa chan kan tumalom sakhi emo sanghale mo kan ei tral lang chu nui var pa hian alo ti ve a chutia kan ti deuh luam nu chuan tuk thuan ei turin ka thian te pahni po chu an lo lampanin kan thlam chu an chua san ve ta chundar som pahni ari trep ti chuan tuk thuan kan ei fel ve ta chawa silai mu te chu ni sa a chuan kan phole ta a na thok turin ka u te chu ka zui chuak ve ta zan lama sa chan kan ril ru ka wang chuan ka phur to hle mai ni ko la aliam trep ti in kan chung kwa chuan thlam lampanin hlimnui dar chungin kan inzui chho ta thama ka u in zanri alo bol fel vek to bok nen thlam kan thlen chho chuan zanlam sa chan kan tumril ruk chu hreranin man mo takin cho ka bar soka sa chang tur chuan ka man ruwa te buat sain ka insiam zui ngal mola chuti lai tak chuan sang zuala po aron lut ve hlol mai ramsang i man to em aron ti lunga man hal mai e kan kal hal mai don em ni ti in kalo changa sa chang tur chuan kan chuak zui ta ngalani kan lo kan pel trep ti chuan lataka tang hian riki a chuan ban vai lo pa in milo ngak ve ro kalo kal ve don aron ti a keini po chuan ding me vin kan lo ngaka kan bula lo thlen chuan kan kal zui le ta van tongali kan thlen hian khuwa athim lek to van tongali atang hian sa chan kan tumna hi a hlat vak to lo wangin man mo em lo chuan kan han thu chol te a minute som don kan thu chol nu chuan kal kan siam le ta sa chan na tur thlen ma hian mau huna oma mau huna chuan zunbur tur kan han siam le te a zunbur tur kan siam zo chuan a chhak loka kan sa chan na tur mun chu kan thleng tamai sanu kan bi deuh vata helai mun kan chan tumna hi sa hian an tlona sa ti riat takin an nu po achiar dup mai ani ma se eng hlo om nge kan ton don ti reng kan fresi lo hemizana kan thil ton tur hi hrelok ngati la chuan sa chang tur hian kan kalmalek tur hi ani a
amai ro chu kan hmalam hun hrelok tu ma reng kan om si lo kan sa chan na mun tura chuan kan thu taran mai keipo silai le si de chu ka met dun de uran to a chu tia re ngial kan thut nu chuan kan sir veilama tang hian thomaron om ta mitha sangal sakhi alo lang ngal zut mai riki ya chuan minron kheu zewa rilo chuana lampang chu akok zewa thom po chu aron hnai zel thok le khata kan thut na thingkung chu aron in soi ta chiam mai le kan vatla teu tak em hemizan hian rin ai takin thla a eng phian maya arsila ape ut mai le ngal kan sa chan na mun chu si de ta chhun en kher ngai lovin vanwara alang uar mai le ngala kan thom hriat po chu are le mai ri a nu dewa chuan a hma a thom kan hriat lo na lama tang bok khan thom aron rile ta sar mai silai po kalo in ring to khop mai vanwara chuan engsa emot takin nim aron ton phei chu ka hmu a chuta le a failai aron chu rual chuan ka si det ken chuan kalo chhun ta chi a ka du theilo alulam mi hring atak salam sanghal ni mai hian ka hmu mi hring lu chuan kan lamaron hoi phei vunga maktak main ka tha a khur der ngal ka si det me en po chu ka met thim ngal mak chuta rikia chuan awan mak em khatiang kha ka voi khat mu na aron ti ta ka chuan ka har chuak deuh zok mai voi khat han en that le a tha ka ti awang chuan ka si det chuan ka han chhun le ta a ma se a hma ka mu na khan eng ma reng alo om to lo ka si det chhun en chuan ka chhun kuan le thuaka mu na reng ka nei to lo kan hnuaya chuan thom engemaw kan hriat rual chuan man hmo takin kan hnuai lam chu ka chhun le wat awa mak ngai em nitina sa alulam mi hring among lam sanghal nge mai kha kan hnuai loka chuan keima ni min lo en run hian a ke malam thingkung aron lon tum ang mai hian a lo omani chu tumlo dewa mu ka ni wange ka tumlok reng wang po ni lo chuan ka au chuak deuh thot mai arang chuan ka si det chhun en chu ka met thim ngal thuaya ka tha awa han khur na satak em ka silai ken po ka thlau man trep chu ani e leilama chuk thak chu awa hupur om kher em kan riak don te ani ngot lo chuan kan chuk nge yangai si te chuan thingkunga chuan kan han thu deuh ren rona chutia rengial kan thut nu chuan thingkunga tang chuan kan chuk thlata a zanin kan sa chan chu kan ho ngal mai ngai don ani kan thil ton hi a fu lo khop mai ka thian te bula chuan ka ti sap rikia chuan ni e ni china I chhun fu de kha amak e mai khatiang sa kha ka voi khat mu na ani alo ti ve bal bok arang chuan ho turin kan chhona lama chuan kan chuk thlale ta ani thui kan lakan lowang ti chuan me chenui or ri kan hreta mai an nui ri mol mai chuan chulai bor vel chu a khok rum thei hialani chu nui ri thom lo chu na la chu mundang danga a in son kual zut le ngal awa han mak tak em hetiang thi nu pi alam thil hi ka voi khat ton na ani wang te po aniang ka tha ati khur lak mai a nu nung berakal ka ni a ka nung loka chuan ke ma ni thian thum ni lo ron pen ve an om tatlat mai le ka le hoi zuk thina ma se tu ma mu ero ka nei lo thung pen thom chu aron hnai chak hle mai thom ron hnai zel chuan min ron kalpel fuwa ti hriat tak hian aron thodeu huka ka thian te pahni chuan thom chu an hreve ti hriat takin an tang dun hru mai ke chuan engma ani lo kha engtin ma kan ti lo chuan engtin ma min ti bik lowang ti in ka hnem ve ngiala a hnem tu pa po chu eng ual ka ni bik si lo ti chuan malam panin kan kal zela kan hma loka chuan engin emo kong hi aron kan thuaka ke chuan silai chu ka met puak ta dur mai ka chhai kol le kanita engemo in kong aron kan na kan thlen chho chuan min kal hual pop tu an om tatlata ke chuan tungei ni enga tinge min ti boireng ron in lan ngam mang silo ron in lan la in ma chonang miang ti in ka au tura min kal hual tu thom po chu a re ta mak
ti chuan kan ho kong tluan chuan min ti buai tu om lo chuan thlam chu kan thleng ta hlol mai ma se kan thil ton khan khuwa thlengin min la ti buai zel don ti reng kan hrelo thlam ka lu rual chuan ka pa chuan in zuk hlo thlingem alo ti thuaya ma se kan mit menga chuan engemaw tak hlau kan nei ani ti a hriat nu chuan alo in beng dai ta muang chang deuh zawk hian kan thil ton vel chu min zot ta chau kha ani a rikian kan thil mu vela soi chuan ka pa chuan rikia chu lo en run chung hian alo ngai thlakar ka pa chuan chu tiang ani chuan silai nin ka pem ati chuan rikia bok chuan kan ron holama khan kan ma engemaw kong lo kan tu a oma chu ramsang a hian voi khat chu akap ati rual chuan ka pa mit menga chuan apoi ani ti kan hrethiam ngal mai ke chuan ka pa silaya ka chu a thalovem ni kan lo ti vata ka pa chuan kan pi le pu te khan hetiang sadang lam ton hian ka kher hi a thalon ti thina atia chumi nu chuan thil dang soin kan ti luama zandar som pahni ari trep ti chuan rikia te pahni po chuan kan thlam an chhuwa sana an thlam lampan chuan an ho ve ta ni hemizan hian kan mu to nu in thlam noya phun sar ri ka pa chuan a hria pona chuak mevin azuk en fia ma se engma mu ero anei silo aron lut le chia thlam kong khar aron pen lu rual chuan angai te in aphun risar sara thlam chuat chu kan han pervak vaka an thil soiro soile chhong turin pakhat ma chiang faka hriat kan nei lo amak ve khop mai atu khowar nu chuan thlam nuai chu kan han en chianga sangal ke hniak le abo na lo fai deuh han chu kan muta a ngayero a tha fashion lem lo khop mai kan sa chan na kan thil mu vel te kha ka mit thla ngal chuai theiani zanlama khan dar khat apel to ang tia muchuak tak khan ka mu a luya hian tui the kang tumin kan thian thum bok chuan kan local le a tui kan the kang lai khan ral khata tanga min lo thli reng tu emo a om tlata hriat na ka nei kan hoi kual le de wat thina ma se engma muero ka nei silo tui kan the kang zo sanghalian tak takaron in per suo mai chu kan hlim lutuk kan rak chul mai chu taka hoi chuak le chu kan pia lok thingkung lian ve dewa hian engemaw pil lut zo ka mutamai enge ni ang ti hriat tumin thingkung lampan chuan ka tlan phei wata thingkung le lam kan omlo na lam le tanga fit som panga vela sanga hian ka sachan tuma ka mu nge mai alu lam mi hring among lam sangal kha thuk zong hian aron wak thla a chu mi hring lu in min lo nui hui mai kan mudeu thut chu ka au ta chiama ka mangrama tang chuan ataka ka lo au chuak ni turani kanu chuan min lo soi deuh dota ramsang mang thaloi mangami harte alo ti ta ka chuan ka har chuak hlol than tuin min lo bual hu deuh veka ka in hruhul ngal thuai hemizan hian mu hil talem lovin kan thil ton vel te chu ka ngai tu let neu newa khowar rual chuan ka tho chuak ve ngal wat tui khurlama mai phi pa in le tui choi turin ka liam ngala kan sachan zana tumlo dewa kan thil ton atang khan nge monidon thil ri ka te hian ka hoi tang ngal hru zel thlam ka han phen le chuan ka nu le ka umami lo tho ve to in thingpui an lo chuanga hemikar hian kholama kan thian pa in nupui zir top nia anei don awangin ni lai tho tan ni in kan thian hovin kan ho chuak ta ani khuwa kan thlen hian tlailam dar li apel hret to a zanria te kan bar nuwa kain bual faile te a zanlama kan thian pa nupui nei tur te ina hian kal kan tuma kan ina in nga khom kan tuma wangin ka thian te pahni lo nga pa in tv kalo en ahnu reivak lova chuan ka thian te chu lo thlengin thingpui te kan in le te a kan thian pa te in lampan chuan kan in zui chuak ta an in kan thlen chuan midang po an lo om ve thap mai atu ka ruai the dan tur vel te han lo soya chutia hlim taka kan om lai chuan thu thin thong tak mai kan hreta kan kholu dona aizol lama tanga local car a accident thu kan hriat rual chuan chu lampan chuan man mo takin kan tlan liam ve ngal thuaya
motor accident na hmun kan zuk thlen chuan mi tlema zawng an lo om tawh a motor ah hian engzat chi nge chuang kan la hre theilo a hmunah hian meiche pakhat chu a boral ngal nge ti chu an lo soi tamai kongpui atang hian motor lumna hi a hlavak lo na a chu a van duai ve hrim hrimani hmel keini ho po chu motor lo om na la ya chuan kan chuk thlave ngal thuaya a hmun kan thlen thlak nu chuan motor khaltu ni om hi motor atang chuan alo so chuak ni turani motor lo om na chak deuh maya hian kan zuk mu ngal maya rin ai takin alo har phian mai keini chuan motora chuan engzat nge chuang ti kan zot ngala chupa chuan ke hi a khaltu chu kani a ke ma lo hi mi pathum an chuang ve a brake a fail wanga accident an ni thu anu soi ngal zung zung motor bul lo thleng thlato te ho chu lo aw lo lovin heta pakhat kan hmu an ron ti a then khat an kaltang ve zela kan hnung lama lo chuk thla ho hne na chuan driver chu kongpui lama zon chho mai tura kan ti hnuwa an zon chho ta ngal a hmun thleng lum ve si van nei thlak taka na em nei lo nutling pakhat hi alo om ve boka chu nu chu ama chuan kongpui lampan chuan alo kal chho ve maya nula pakhat motorin adel be tak chu a hmuna a thi ngal ti hriat takin a hmela chuan minung hmel alang to lo mi parol thar ve deuh hi an ron zon chho ve mek bok motor chu hruia kan thun hnu chuan kan nam sona ruang chu kan la chuak ta ruang zon na tur alo thlen hnu chuan ruang chu kongpui lama kan zon chho ta a wal upa devin nu an ron dola kongchan ve vel kan in zon chho ti chuan motor om na lai atang chuan thom mak tak mai hi kan hreta kan thom hriat chuan an lutuk min puiru aron ti vong vonga motora khan mi pali kan chuang an ti si a mas saberin driver an zon chuak to a dota hliam nei lo ama in akal chho theya rol tharte an ron zon chuak to boka chuan a pali nan nula ruang kan zon mek ani si an vain pali an ni a tunge motor atanga thom ron siam tu chu ni ta ang tuna kan nula zon lai nge tharau hi ani ti chu soi ngai lo chuan ka hre thiam ngal vek kan nula zon lai chu si de chuan kan han chhun zau ka va han phuna satak em kan sa chan na a alu lam mi hring among lam sangal khami mel ka hmu to nge mai sa chan na le ka manglama min lo nui hui lai ang nge mai khan min lo nui hui ni mai hian ka hria ka va han phuna satak em karak chuak ta thota nula ruang ka zon na te chu arangin ka thla ngal wata ka kal son ta dai thlang lama la chuan nula nui kur ri te a hnu dewaron traple roi ri te kan hriat chuan ava han nuam lo tak em ruang po chu kongpui an thlen pui ve tam maya kan kho then om damto ina postmortem turin an phur liam ta ngalani ti chuan keini po kan hrian pa te in lampan chuan kan liam ve ta ngal maya khanu mel alo nui lai mel kha ka mi thla hian a cham reng mai ka mai mit chin le ka hmu a hemi ka to na tang hian ani ka doi tak em ni thi nu pi alam thil hi chu ton non hi ka du to lo khop mai mi patana ni emo patling ta na ni emo putar tan po ni se ami khoi dan hi chu angai rengin ka hria ka mi huat ber to na tan po ka du pui lo khop mai kan then om vai te ina thil mak thleng ziak tu rca sia ha tu na karon soi tur hi tun nai lok November ni som pako zana thil thleng ani a November ni som ni pakhat thlenga o nge ni som pako zan khan kan then om vai pa hian vokcho min lo pe a min lo pe khera ngai hleinem ke man kalo lamai do na lom ti alo bia in ka in thla hrun dewa wanga chutia ti chukani an mut ma thina wanga a hma lama min lo pek thu soin a let le ta a heti la hian dar sari vel ani in ka hria karu malu din games ka khela ka khel tui deuh ani ma na ka zo meu chuan dar huale a chan ve alo ri der maya mut ka tum chia then om vai te kongka chu kik tu an om ta a an hon mai lo wangin a kik ring tial a thom ka ngai thei to ngang lova ka room tuk vera dak chuakin kongka kik tu pa chu ka hawa alang eng ve phian zui vuak chak om takani ka thin rimin kalchil ka tuma ka nu chu an phal lova
karuma le tin avawin kawawa re mel deuh tak chung chuan akal son ve ta chawani thin chezual deuh tan phei chuan han khoi mai po achak om khop mai kan then oma in ruak hi thla enge mozat lu atu om to lovani a asam type ni in alu man la makti thamin atloma sang khat ni thin kha cheng zanga an chhiar ta ani ome a in nei tu te hi lalu tuk lova an om nge nge a in hi a balin a hnok dewa ma se in thata kalani vai ho in an ron lu do na po hian thom thatwak ngai om lovin antifaya an lu lut ve ta ngal mai ani atuka vai pa chu kan in bula alu chia vokcho turata na lo khain min lo pe a chumi pa chuan zana thil thleng chu heti hian a soi sitting room a kan nu pa in chome kan siam loka kan nu chu bedroom a lut zokin chuata thom hno tle ma zong lo tla hnok nuai mu a seng thave ngal mai bok alo chuaka ti chuan a hnuwa alu le chuan thom hno chu angai ang bokin alo dar le nuaya angai na hrelo tak chung chuan kabula lo kalin chanchin chumin hrila ka kuta ol lem lo wangin ka ngai sakwak lem lo ma se a mela ati tak takani ti ka mu in ka en puita a thom hno chu thlep thale in ada tha a enge thlengai changin reilo te kan thu a kan lut le chu kan nu in do ta soilo ti ka mu a nichin loka ka en puilaya thom hno a thle that thlap chu chuata chuan alo om le nuai to ruma po kan mungam lo sitting ruma kan mut pha ringot ani chuta kongka an lo kika ngoi rengin ka ngai thharingot ani kha chuan tukver I hong thom vel kha kan hria reilo te a kongka ki kha topa kan mului thei hra mani ti in a soi atuk zana thil thleng hi amakina nui za thlak lek lek zok ala ma in dariat dar ku vel bak ala ni lowang kan kongka chu tu emo hian ron soi dota kan va khon chuan vai pa kha alo ni hlau nei ti hriat tak hian ading sai hlak hlaka gamcha avenga chapalemo phekhok po bun lovin alo ding khur hlok hloka an mulai chu ama mu thei si lo hian tuinovin alo vom chu ni in an nu po ngai saklek lo hian ron tlan chiat san alo ni an nu la vai tongin alo au phewak vak boka a soi hre thiam ve hek lo thom dim deuh tur chuan ka ti taringot an nu in a hria chin an pa hne na vai tongin a hril mol boka heti hian an nu soi chu a soi chhong le ta lo tlan ve ka tuma ma se ka mutna atangin ka che son theilo chutia a om dan chu mai mi zial kan tiang deuh hi ani mel ka tal ngial po in om zia om lova ma se thlenga tlake le ti ka hria ka tal chuak thei hra mani ti in a soi ma ni in ton ve lo hi chuan o ya har salek lek ma se an phu sak dana dot chu ani lo ti hai rual ani boxi lo kapanen an ina chuan kalin an soyang chuan tuino chu chuata alo let renga thleng tlake chu ka munge ya ka ngai po 8000 to lo azan la atangin ka ruma po tun thleng hian ka mungam to lo sitting room lama ka in son taringot ani atuk zandar ku vela computer in on ri ni om tak hria in ka ruma chuan ka luta ma se engkim chu apa ngai vek tukver lam chu ka han thlek le zewa sitting room lama chuan ka kal le a hlauna nei sa ka ni to awangin thom chete hriat po ngai koya ol khop mai chuti lai tak chuan vai pa chu lo tlan chele in an nu alo tel ve to an hlau lu tuk chu an thom maring le pek khop mai keipo ka bang big lo chua ka tum to lo na sa ka pa in chanchin alo zo chuan angai ang deuh chi in thil a thleng ti an hrila ka pa chuan ama chawina wa endika amit nge ya thil thleng a mu ve chuan makati khop mai angai na hrelo takina nui deuh top ringot keila in antel hel in hnoirim ngai theilovin ho wat se kalo ti khop mai le ngal kapa in reilo te wa ompuin thingpuyan ina halo ho santa ani makkati chu thil thleng kha ana savio khan ka hria ma se atuk zana po thil thleng chu a om le tho tlan chiat em chu an tlan che to lo a hnuwa phei chuan engma thleng to lo topa a chan le wangrin zon ngai na po kan hrebik lovani